ka thon thu te lo ngai thla a min lo subscribe sak tu te zong zong chunga lom thu ka soya chuan ala subscribe lo te po khan khongai min lo subscribe sak ula no pang thon thu chi sang sang ka ron da te hi in lo bis lo nan in lo mai lo nan notification bell te po khan lo met ula chuan min lo share sak pok ula ti kha ka ron ngen du pok chu ni lo me le lelfanu roset ti thon thu chun nomna kan ngai thlale anga ama sa khanin lalfanu anu le pat lalnu le lalpa te le lalfanu a u phir te panin an thik zia te kan ngai thla to a tin sakor la om de chunga chuang tura an ti thu le lalfapa chairman din a hlo thon pui em awanga a chuan na tura sakor dang aron lak sak thu te kan ngai thla to a tuna kan lo ngai thak chun chom le ang chuta lalpa chuan an kal a phal sakta ti lan tirnan avai ta a nula zong zok te chu an mani kalpui tlangbal te nen theu chuan an kalta a lalfanu orangein le rose te po chu lalfapa chairman ang mano pang le mel thani lem lo te nen chuan an chuak ve ngal poka lalfapa dang te po chuan orangein le rose te hlim om lo wang chuan an ni ang chu nupuya nei an tum lo thu an soi hial ani ram noya ran sa te talo chuan lalfapa chairman le rose te chu thingbuk noi mun nuam taka chuan an kala an tun ma chan chin te in thrilin hlim takin hun an hmanga chairman chuan ma se ipa le lalpa chuan lal ina I chen ve a phal si lovin ektin nge khatiang ang thom hno man to tak le tler o man to tak tak feiri te chawin an nei the ang chi te kha a pek si che a ti in a zota rose chuan ka godmother min pek ania lom achunga hen bat ka nei sin ti in lalfapa chairman hna chuan thingtlanga farm pakhata a chen thu le zirtirna adon thu te a hrila thilen kim a zirte le angai hlut te chu ferry puisan te wang vek ani wang alaka bat na satak anei thu te ferry chuan azirna lam ngai to sakin athinlungin adu apiang te ti sakhin thu te a hril veka chairman chuan ngai nom ti takin lo ngai thak saka ani po chu kum sari ani atanga fasha ani thu le azirna lam po ferry puisan te angai to sak vek thu te lalnu le lalpain kut an buat seina kal tu le chuta chuan atana ngai chhathapam kim a hmu tur thu a hril te chu a hril ve vek boka chuta han soi tamai mela du tak roset nangma hian ferry min hril ang thapam kim chu ka hmu vek ni in ken siam chu vinyl fanu inu le pati hne na hian ikut chel hi kadil min phal sak ta che a han tia roset chuan chu ka chan ma chen khongain ka godmother phalna ka lak phot min rep ti sakro ke hian ikianga ka dam chung hun man chu ka duin ka hlim hleng ti po ka ring chu min riak chak don nia atia chu tiang chuan hun chu akal duak duaka ti chuan zanria kil tura in thlak te po alo ngai ta boka lal in lampan chuan an kil ve ta ni rose chu apin dan nuam lo zet mai a chuan aluta ama chuan rosu thingrem nal fashan mai loin hong hong mai chu a hmuwa a thom hak lai te chu hlipa an manin chu thingrem a chuan an in rem lut ta thlapa ngep takin in chin ta ngala ti chuan a sam te chu han cheya thom hludang a hak nu chuan darthlan chuan a hanin ena ain me em awang chuan munom takin a thla chu a ena a korfual chu apan moi em awang chuan pheng philep thla atanga siam ni om tak hi ani hiala lunglu le arsilem te chei moi ania a korfual tlang le a kong te chu ni eng ang mai moi lunglu a chei te an ni boka asam then kha chu lunglu lenin a khua adara awai tha chuta lunglu tin mai te chu per thei ang tiat zeta lian te di in pakhat rongot po chuan lalram hlutna a hen hian ani a thi le ngun te chu an en em awang chuan mit longa en phei chuan mit po ati del thei hialang chu ti chuan lalfanu rose chuan godmother chu lom thu hril le mol maya chuti lai chuan a bianga chuan a ron fop ti a hre theia ti chia tlangwal te local chu azui le a lal sam en kolna chuan an in zui luta lalfapa chairman chuan
kong ka bula chuan alo nga ka alo mu ve le chuan a ban chu lo chelin lalnu le lalpa omna lama chuan a hruai ta a Roset chu chi bei buk turin avakal hnaya chairman chuan lalnu le lalpa ba ka lalfanu ten thinrim tak le phubalak chak hmel taka Roset khong ei thlaki an lo mel lai chu alo murenga zinglama akianga a om ang khan abula a om tlata a uten a chunga ril ru che tak put chunga an thik em chung po a om dan chu alo mu feka angai sang hle meya Roset ve thung chuan a du le pa le ute huadron han ni chu shom ati hle maya German chuan ngui tak maya a om chu a chana zota ani chuan zeb loin a lo hril dek maya German chuan engtika nge ka Roset du tak engtika nge ipa hne na hian ikut chel ka dil min phal sak don le kalal rama chuan mi zong zong in an hmanga yang che kein midang zong zong ain ka hmangai bokang che a han tia Roset chuan naktu ka kalal fa padu tak ka godmother hne na voin tlai ka lo zo tanga a chana chu ka hril don che nia atia zanria kil tur chuan hruai an ni ta German chuan Roset bula thutmun arema ngei takin an ti mol mol maya zanria an kil zo nu chuan lalpa chuan lamna hun tran to turin thu a han pe a orangin le rau se ti te hian kum som chung zet chu lam an lo zir to boka an lam thiam khop maya ma se an han thiam filor chu an ni lem lova an rin dan chuan Roset chuan lamna hun po anei ngai om si lova chuwang chuan an ti za thei an in bei se ya ti chuan alam hun a thleng ve ta ti in an puanga ngai tlom tak mai hian Roset chuan mi te hmuwa han lam ve kher chu angi om thlak dona a hria tawang chuan alo hnialin alo hnung tol ta ma se a hnial na sat pu le a u it sip em tu te chuan an nor na samai sia zana na satak ato ngei an ring tlat mai si ni chuta lalnu chu ronin rolin khau tak main Roset chu lam turin thu a ron pe ve tamaya lalnu thu oi chuan Roset chu alo tho chuak kupata German chuan azak ani ti alo mu chuan zoi te hian ilam pui kalo ni nge tu ta Roset lam dan step pakhat ma thiam lo po ni la ke man ka ti vek meyang aron tia Roset chuan kalome lalfa padu tak I thatna hi ka hria a kalom lu tukania kalam pui ni tura in pek na po kalo kapome zak taka I om lo ram ka be se ti in alo changa ti chuan Roset le German te chuan han lam tan ta an zei thlat mai bok sia chuti ang reng renga lam moi chu an la mungai lova an lam lo mu tu te zong sok chuan an lam chu mu nom an ti tul tul maya origin le Roset te ain na satakin Roset chuan lam athiam zoka chu chuan an thinrim chu a in sum tir thei lo trep maya telefonu no pang tak chu vaman be a tholei thei lo va pare a alung hlu te chu valak sak an du hle maya an mani lo en rang tu lalnu le lalpa te chuan an thil tum chu puthiamin an beng bula chuan ferry puisan te min vona le a thil ti thei ze kha hrengang chu naktu khi ani top na tur ani lom ti in an vasil ruwa an lam zo vele chuan hol chunga mi zong zong te chuan na satakin kutan beng hlo maya an vai mai chuan German le Roset te chu lam le se an tia an ni la chu an la ha hmel lo boka an gen nang chuan an lam le ta an lam rei tol tola an lam thiam tol tolemo ti mai tur hi nia Ranjin le Roset te chu an sum thei tangang lova an thinrim em awang chuan an tho te chama ni khoshelovin an tuta a chulai hmuna tang chuan zon chhuah hial an lo ngai ta an thik da bol hlo tak le an thinrim na sat em awanga chutian om awang chuan moi na pon nei to lova tu ma in khongai po an khongai to lo hiala an laka an mu chun chu thik na le swal na khat chau an mu ni Roset le German te ta na an kut beng ri chu an na sat em awang chuan huan lama anin sa seng tapot maya chumitlai tuan chuan kut in kain an kalduna him takin an ti tia ferry puisan te anin nei alo phalani chuan pi in an hmalam hun tur te an soiduna Roset lunglu te chu an en moi em awang chuan an kalna vel le an thutna vel te chu
arsi sang tam takin a en ang mai hian a eng phut mai a atopa chuan an kir le alo hun ta sia anin then alo ngai le ta a rose chuan naktuka chuan kum tluanga tani ta ka ni ati ka soi thei ka be sei atia rose chu a pindana chuan a luta a thomhnaw te a phel chuan a hma ang bokin an mani in thingrama chuan an rem le thlap mai a chuta thingram tharlo om le chu saihmo le lunglu atanga siam ania rose chu mutura a in peihnu chuan a eng chhit chu a ti thima khuma a mut pa chuan zoite hian ka godmother fel le du tak naktuka hian lalfapa chairman da hela ka chhana ka pe ka ngai dora ka godmother du tak ka chan dan tur min lo hrilla i thu pek anga piang chu ka tana na tak tur po ni don ma se ka zom zelang atia feri o nge me chuan zoite hian lalfapa chairman hela chuan o tiang che ka du tak ro se ke ma nge hian in nei theinan ro man na ka siam ani lalfapa chairman ne na in mu theinan thil ka ruwa mana lalpa in a kut nei na a som nan che ka ti lui bokasin aram tia rose chuan feri hena chuan lom thu hrila a bianga fo ani ti a hriat nu chuan tui takin amu hi le ta ni chutia tui taka rose da muthil lai chuan lalpa lalnu orange le rause ti te chu thinrim emphiarin le thu in hu hlei theilo hian an lo in hmiala rose ti chu an mani ron ti zak rim tura som tua an in pu tona an vai mei chuan be sei tur pakhat chi an nei ta atuk zika chuan sakor tolai lir in tlan siak om dona tolai lir tin te chu sakor pahnih in a hnuk dona chung te chu nulai an khal dona ni ti chuan ro man nan siam ta rose chuan tolai lir lian le sang bik chu a khalanga a hnuk tu sakor te po chu la khoi ngam lo le kol tak tak an ni tur ani ti in chuta lalnu chuan lalfapa chairman chuan tukin zinga sakor chung chuan a tur a thlak thleng ang khan thlak thleng le na tur a nei tur ani lawang sakor seril tur zon chu a ol samanga ma se sakor dang zon hu chu a har sa to ngatang alo tia in tlan sia na chuan rose chu a thi mai theya ani lo vek le hliam na tak a tuar theya melhem tak poin a chuak thei di tia an ngei tur ngot po chuan chung mi rap thlak tak tak pali te chu an om nuam suai suai meya rose ti chiat ani thei dan tur chu suang tu ran chungin an mutna lam an pan ta a orange le rause te chu an mut le me mu bang chuan a tu zinga chuan a hma ai mai nan hmel mu tlak lopin an phak hle meya rose ve thung chu thlamuang tak le ril ru ha dam takin zan lama tui takin alo mu hil ve thunga a hma nia a chau boka bang chuan a tu ka po chuan a tho tlai hle maya choka an thok nula por tak chuan chang them le bong nu te aron lak saka chutianga nula por takin a pek kher chu lalnu thu pek ania a chan po rose chu chia lo ang maya en ani zia lan tir adu ani rose ve thung chu ti lom ol sam tak mai hi nia ti chuan a chang le bong te te a i zo nu chuan a in siam ta a sai ngong thingram chu han a chu alo bo le to a ma a thom hno ti hriap hruap te ar hul khukher ti vel te chu a han in bel le a darthla chuan a han in en le a sakor chung chuan na bu pol rong satin puan a siam thom hno a hmalama sapphire le emeralds te ai cheimawi hi alo haza maya alukhum chu velvet var ni in savawang berchi hmul rong sang khat vel nei hi a in thiat boka chuta chuan sapphire artui tia long mai hi a vet boka a ngaw chuan sapphire chain lo omin chuta chuan lunglu sol bial deuh po pau asiam sana alo in khai boka chu sana chu englai poina kala a thi ve mai mai lova chopek po angai ve lo ani rose chuan ama ron throi tu tur thom a hriat ve le chuan a zui ta ngala salon a pathleng chuan lalfapa chairman chuan ngak hlel taka alo thlir chu awa hmu ngala alo hmu ve le chuan alo in per thong ngala a ban a ron pek pa chuan ole lalfanu du tak feri chuan ange alo hril tak chele eng ang chhana nge min pek don tin alo zot ngal bara rose chuan ka thin lung du thu sam ange in male kalal fa padu tak kanun pum hi itan ka hlane nang point inun pum katana ihlan ang hian ti in alo changa chairman chuan voi sang tam tak lom thu ka hrila chet ka du tak
eng ti ka ngei pa hne la chuan I kutchel hi ka dilang ti in a zo zoma rose chuan sakorin tlan sia na khar ani don huna ti in alo changa chairman chuan bo in ni nge hian ka nupui ta na dilna ka siam hi min phal sakro ka chung kolal he chung kolal hrot takten an ti du da lai che hi ka hmu thei lo ani kalal rama hruai ngal che ka du ani atia rose chuan alo chan mai thei lo lai tak chuan a benga hen feri chuan onem le zoi te hian pomang che aron tia chu o vek chuan lel fapa chairman benga chuan in nei na a thlen nan nor gar karang che lel fapa lelpa chu muang chang lovin bevat ro rose tin na hi hla oma a omania nira chunga bo in ni tlak rual hian ka veng thei don to lo ania aron ti le a chu thu hria chuan lel fapa chairman chu a khur hiala feri thu sei chu rose hna chuan a sei chuaka ani po chuan rin hel ro lovin feri puisan te sei nge ani thu le a ngai tha mai tur ani lo zia te a lo sei ve boka chu ta lel fanu rose chu lalnu lalpa le lel fanu te chi bei buk tu chuan avakal hnaya ma se an ni chuan an lo biak du lo mai ba ka en tak nial po an lo en du lova ma se la re lo te a chuan lalpa te ho le lalfapa te ho chuan an ron bor ta to mai a an vai mai chuan nupui tan an ron som ta lui mai a ma se tu ma chuan amala han biak na hun po an nei lova a chan po lalfapa chairman chuan a kal san ngai ho lo wang ania chumi hnu chuan sakor tolai le lampan chuan an kalta lalpa te le lalfapa te chu sakor chunga chuang tur an nia nula te chu tolai ler khal tu tur an ni boka rose chuan a tura lalnu ruat po chu alo thleng ve to boka rose chuan sakor khal na hrui alak don chia chuan chairman chuan apom kang thuta le a chuan a ngat ta lalfanu he tolai lera hian chuang ho lovang heng sakor thunun theilo hlom tak tak hi en ta che alo tia rose chuan han en chianga patling pali zetin thunun an lo tuma chuti chung chuan hlom khop hian ter ut in an lo zuang zok mai boka chuti lai tak chuan sakor chung chuang thareuh deuh mai hi bu pol rawng silk puan a siam thawmhnaw ribon a ṭawn ha hian lalfanu rose I hman tur te a rawn ti lo mai a chuti lai tak chuan sakor tolai lir tui kep lunga chei chu sakor mawi le pian tha em mai pahnih bu pawl rawng satin a thlun sapphire te a chei mawi hi lalfanu hma ah chuan a rawn ding nghal boka chairman chuan rose chu hriat lo tolai lira han chuan tir ngot mai chu ala hlau thawng hle mai a chan po laltun le lalpa te sual ver vek em bangin engmah chiangam to lo ani ma se beng bula chuan fairy han rose chu tolai lira hian chuan phal sak ro heng sakor te hi ka hne na tanga thil pek ani hi rose an throina pianga zuyang che ni hi akal chak ania rose tan hian darkar enge maza chu thil kala ti sak thei dona ni aliam hma nge hian ilal rama him taka a thlen man angai ni aron tia ti chuan chairman chuan rose chu sakor tolai lira chuan a hlanga ani po a sakor chunga chuan a chuang kai ve ngal boka a hnu reilo te chuan hmeichhe pahnih hmai khuh te hi rose tolai lir hma chuan an ron khal ve ngala a pakhat zawk chuan nat tak mai hian rose ti chuan na tui kep lunga chei tolai lir chu a ron su hnik mai a fairy siam tolai lir chu nilo pheisela chuan a ke che som vek nge yang chuti line rose ti tolai lir nilovin a ron su tu tolai lir lian le rit tak mai zawk chu a ke che ta boi mai a chuta chuang nula hmai khuh chu lung chungah chuan a vor nalh mai a chutah chuan chelovin a awm ta reng mai a chuti lai chuan rose chuan chu hnu chu orange ani ti alo hmu a sakor chu din tira a lo tum ve boka chuti lai tak chuan sakor tolai lir pakhat dang chu lo tlanin a hma ang bawk chuan rose ti chuan chu a ron su le chawk mai a hmai khuh a ron khalh tu pawh chu chelovin lung chungah chuan a vorh phei ve le ta a rose chuan a han en chuan rau se ti ani ti a hre nghal a sakor tolai lir atang chuan chhuk a tum ta chuti lai tak chuan chairman chu ron in rolin lungai thlate rose a ron ti tuar mai a chutah aw hian kalro hman hmuin tlan chero lalpa chuan sipai rual te tirin in pahnih hian thah cheu a tum ani darka reilo te an hi tlamei dawna in pahnih hi hlawm laka chhan him tur cheu hian
hun ka dei tlem lu tuk to ni chuwang chuan a kai herna hrui kha German kha pela German nangpui ni sakor kha kalsan mai ro a ron ti tamaya chu bele German chu tolai lira roset kyanga chuan azuang phei ngala anila chu mi thi hi alo angma jok to hiala chung sakor pian thalu tuk mai te chu an han tlan ta tak taka an dok chuak zok maya darkar khata leak somni achakin an tlan ta a hun rei tak chung chu lalpa sipai ral thom keng te chuan an ron rengani ti an the theya ma se ferry sakor te chu an ron phathei lova sakor tolai lirla chu kol phe ang maya chakin atlan par par maya an tlan chak tual tuala a hnuah phei chuan darkar khata leak za chakin an tlan tamaya chutianga chaka darkar ro kan tlan hnu chuan lalpa German kailon omna chu an no thleng ta der maya lal in chung zong zong chu chit enin lal in an hnathawk zong zong te chuan an thawmhnaw mawi ro pui ber ber nen chuan lal fapa leh lal panu te chu an lo hmuakin an lo lawma lal fapa leh Roset te chuan chutia rinlo tak men lo pawp chu mak an ti hle zawka German chuan Roset chu tolai lir atang chuan hruai chhuak vel dawn chiah tia chuan an hma ferry puisan te chu an hmuta a ani chuan ilal rama ka lo lawma che lal fapa German min lo zui ro ini neina tur engkim puat sei vek ani to e Roset hi a pindana hruaila hanin thlak to se chuti chungin keidi voin thil thleng itana hriat thiam harsa tak te kha ka lo hrilh fia dawn che nia darkar khat hun kala nei a han tia ti chuan ferry le German te chuan Roset chu a pindan tlero tha ber ber le nal ber ber chi le a chialo nula ten an lo nga na chuan an hruai ta a ferry chuan ka du tak Roset ka hun la nei chun hi a tam to lova relo te ka lo kir leang a tia chuta German chu a hruai ranga a hnena chuan lalnu le lalpa ten Roset an huat hi ana mei lo hle mai Roset noi bo nan chuan ka chunga phubalak po an ngam to ni fin kherek taka sakor tolai lir in tlan siak na khan ka sakor te ka ron thaw ta sia Roset chu ti hlum ani ta si lova an ro man na an hlo ting ta si lova in be mai an thlang ta ni hi lalpa chuan suam hmang rual ho a ruaya ani chuan i he lovin a thuan zawmang lalpa chuan Roset i hmangai zia hria i thi thak thleng poi ni veng hi mang ti a hria chuwang chuan nangma ngei po hi a ti hlum du dawn chea chutiang tur tak chuan heng suam hmang ho hian phubalak na ril rupuin an ron ve dawn che ni Orangein le Rauset te hian lalpa ruam hman na chungai poimo du lovin an du danin Roset chu tha an tuma i mu tak ang khan an tolai lir rit tak mai chuan Roset tolai lir zang tak mai kha ti ke som vek an tuma ni kha chuwang chuan an phu angin hremna ka peta ni kha Orangein le Rauset te khan an hmai an so chen da saboka alan an lan dan po a hlawm to khop mai ni kho an hriat lo na tangin ka kai hara an hliam te ka ti dam saka ma se an ser te chu ani ang angin ka om tir ta ni an thawmhnaw man to tak tak te chu ka lak saka tuna chuan lo nei tu te thawmhnaw ka hak tira miro thap tak tak pahnih te pasala ka nei tir ngal boka an ni hnela chuan an nupui ten an ngei tuan a suak sual tak mai an peibo hma chu vothin tur le ei tur te pe du manglova hrek ril tram turin ka ti boka ma se chu tiang po chuan an in siam tha thei ka ring chuang lo lalnu le lalpa ve thung chu ramsa ka chan tira ransa en kol tu swal deuh ti du da em thei tu tur hnena ka pe a Roset an ti du da ang zeta ti du da ve turin chutiang ba ka chuan an vai chuan ilal ram chunga hen ka ron thruai hlawm boka Roset le apasal fakna tawngkam chu an du lo chung point an threreng tawng chuan lalfapa thuron pakhat pek le hram che ka du ni Roset hnena hian chuan anu le apa le a u te chunga hremna ka pek hi thup hla tang che ani chu a ril ruan nemin a fel sia a lo hriat chuan a hlimna tur a ti khawlo mayang ma se khang mi sual lutuk in chhirna nei ngai lo tur te kha chu ka khawngei na chan tur hi a om lo reng reng a tia German chuan ferry chu lawm thu a hril mawt mawt mai a engmah sawi chhuah lo turin a in tiam boka ti chuan Roset omna lama chuan an le tun le ta a ani po chu in nei thawmhnaw ferry puisan te lo buat sei sak chuan a lo in thuam zai to mai a rangka chak puan tle zak mai sava le pangpar lem chuang lunghnur rawng hrang hrang a chei ani a sava lem te chu lunghnur mawi tak tak te hmanga siam an ni boka han en reng reng hen a ro pui thlaw ta ni
han che ta piang chuan rimoi tak mai hi alo re zel mel boka alwa chuan lalu khuma chu alalu khum chu a thom hno ami aya moi jok lung hlua siam pangpar lemte an nia a ngong le ban te chu lung hlu sen chi ni ai po eng jok te in a khatlat mai boka German chuan amonu tur han mu chuan nal atilu tuk chu chelo chang lovin aka ho maya chuta feri chuan a suang to na tanga ron ti harin man moro le man mo in dar kar chan ve chau ka nei to nia chumi ral chuan ka thil ti theina te hi niria chung chu feri telal nu te na ka pek ki rangai don ani he dan hian bin hom te ka bangin eng thil dang mai in he dan laka tang he min chwa lo bang atia German chuan aku chu rose da pe a feri chuan biakin lama chuan a hruai ta a biakina po chuan an chi eng hluai me eng an chi eng hluai me a chuta chuan German le rose chuan an in zomna thutiam te an cham ta a an in lama an let le chuan feri chu lo om to lo ti an hre theya ma sela nire hnu an hmule don ani tian hria ta wang chuan chuan ati boi pha le lova German chuan anu pui thar chu ko ta chuan hmel hriat tirna te a han neya mi zong zong chuan hmel tha an tin lalfapa ang boka felani ti an hria a hmangai ang bokin an ni po chuan an hmangai let ve bawk ani uluk taka angai to hnuah feri chuan rose ti lo seilen na hlim taka hun a hman thin na farm chu a chhunga cheng te nen chuan lalpa German lalrama chuan a suan lut ta a chu farm chu park top lama chuan a da a rose tin adu hun avakala narsfel takte ava mu theinan ati ni feri chuan kut man ani laia bom sang te ron kingin a chunga rose ti alo hak thin tir le tele alo dal pui em thom na ro pui tak le tero dal tak te chu lalina chuan a ron king le bek boka German le rose te chu an hlim dunin anin mangai hle maya rose chuan anu le pa le a u te chunga hrimna rap thak tak mai chu a hrengai reng lova German hena a u te chanchin a zo poin German chuan lungchunga an hmain so na kha an sat em awanga an hmai ser chiat viau thu te le pasal an nei to thu te hrilin feri vel tak chuan an chanchin ngei to a phal lo thu te a hrila chuta tang chuan rose chuan an chanchin a soi chuak tangai lo ani orange le rause ti te ve thung kha chu an hlim lo na sat po le an thin lu ngei to na chu a chele zuala chuwang chuan feri chuan me chetaka an hun mang rang to tur le din hun hnuai hnung om rang turin atita a lanu le lalpala ran sakola a chantir to a in hnemna an nei chhun chu an ban phaka lo kala piang te eng po ni sela an lo tlo in an lo se thena rosette te in nei ni chuan an pu chu in nei lomna chuan an phur angaya chuta an va thlen chuan rosette na zia le hmel that zia te nu patuak thar chatin te German in anu pui duat taka en laite an va mu chuan na men lovin an thina rima an a ruai ni ber ber chuwang chuan feri chuan an nih na ngai le an nih na ngai let le tur chuan an thin lung sual lu tuk chu an thla khuna chau ni ro se atita an soi dan chuan kum sang ruk lai liam to na a ran sakol tak an la ni renge an ti ni chu kha zong kha ani e to ta